Hmasain ka channel lo en thin tute za vai chunga lawmthu ka sawi tun tum chu Zel Rosanga video lo dah kha hle mai tih te ah rsa video lo dah tawh la tih te pawh ah comment hrang hrang ah te a awm a rsa fans te hi ka tan chuan an hlu a ni tih kha ka sawi duh a rsa fans te vang hianin ah sang taka thlen phah a ni ka channel hi chuvangin Rsa fans te lawm nan hrim hrim leh a Rsa hmuh hi a en hi a nuam ve hrim hrim ka tih vang pawhin ka rawn dah a Rsa fans te tan chuan en ngei ngei chi a ni Zel Rosang hi tunah hian Vairama a zin a Vairama zinna te a ni a hmuhnawm khawp mai a chet dan vel hi nuihzat thlak a ti hlim em em a engtin nge kan tih ang film chang ang reng hi a ni comedy comedian search ang deuh hi a ni. Fiamthu ngawt hian a nung a, a en hi a hahthlak lo a ni. Nuihna tur hlir a awm a, a lawmawm em em a ni tih kha a lang chiang hle a ni. Chuvangin RSA video hi en a man hla a, fans te pawh hian ngaina lo chi hi a ni lo a, fans te tan te pawh kan lo dah nghal a ni he video hi. Silver pigeon. A ka pigeon ka ti ve ngawt a. Aw pigeon. A va han buai thlak thin tak. Hei nia school kal aia len den kan lo thlang tlat te kha pawi lutuk. Umm hei nge hming ve. I ding phei vek ang. Lem. Oi, chelo tuk. Tunah lo lam ang.